mizo thon thu chi hrang hrang karon chiar kara hian naupang thon thu ngeinom tak tak i mizo thon thu ni lem lo ma se naupang lom zawng tak tak te chi hrang hrang ron ti chhuah ka tum dawna in fa te in nau te in lo ngei thlak tir ve thin dawn nia tin ka channel te hi lo like a min lo subscribe sak zel turin karon ngen bok cheu ni kalome tuna kan thon thu ngei thlak tur chu raja le rani ti ani man lai hian lalnu le lalpa hi anoma fa an nei theilo wang chuan an lungai thei hle maya an lal ina chuan ui an nei boka ani po chuan no a nei bik lova a topa chuan lalnu pa te chuan fa an nei ta hlau maya chuti lai vek chuan ui po chuan no a lo nei ve boka ma se lawan doi thlak tak main raja le rani te chuan an fa pahnih te chu mihring ni loin ui no te an ni tlat maya an ui ve thung chuan ano te nei te chu hmeichhia naupang duam tak tak te an nia hei hian lalnu om chu a nuam lo thin hle maya a chang chuan ui puin chaw a ei hlan te hian lalnu chuan a fa te ui no te ho te chu ui da na in a da in ui no te fa te hmeichhe naupang te chu lal in chhunga a pum lut thina ui pui khawng ei thlak tak chuan chutia lalnuin a ti fo wang chuan hriawma ti thei khawp maya ti chuan ka fa te hi an om tir mai dawn lo tlat mai ramhnuaiah ka kalbo pui mai teng ani lo chuan an ti buai zo vek meng a ti ril ruwa zan kha chu ano te te chu aka se betin ramhnuai lama a tlan bo pui ta a lunghmuna kalpui a puklian pui mai hi hmuwa a bula chuan luite fim taka luang boka chuta chuan an omna turin a han siam rem vela ti chuan ui pui chu chawzong turin ning tin khaw chhunga a kal thina a chang chuan chaw te chawhmeh kan te a rawn hawn a a changin thawmhnaw le tireuh a chhar chuan a hawn thin boka chunga thil hawn te chu se betin a pu haw mai thin ani ti chuan len dikhat chu ui pui chuan a fanu te chan ria tur zawngin a chhuah sana chuti lai tak chuan ramhnuaiah lalfapa te pahnih chu ramwakin an kala ni lenga sapel tur zonga an kal kwal hnu po chuan an van nei thei lem lova khualum boxia an chawin an tui po hal em maya ti chuan tlang sang deuh laia thingkung a lawna tui omna thlir turin an mani veng tu te chu an han tira ma se tu main tui omna an hmu thei si lo nakina chuan ramwana an hruai ui pakhat chu khoiemaw tang hian a lo lang hlol maya amala chu a ber phian mai le ngala raja chuan enteu a ber zia hi tui omna a hria ni nge ngeng han zui teu atia veng tu thenkhat te chuan ui chu an zui ta a nakina chuan luite fim tak puk bula chuan an hmuwa chu puk chu ui le a fanu te omna kha alo nia nula te po chu an va hmuwa chumi te chu nula te po chuan an lo hmu ve boka an hlo wang chuan puka chuan an tlan luta ti chuan sipei te chu an lo let le a lalfapa te hnena chuan lui luang fim tak mai puk bula kan hmuwa chu mai po chu lani lo chu puka chuan nula la naupang tak tak pahnih hmel tha em mai le thawmhnaw tha ber ber le tlereuh tha tak taka in thuam kan va hmuwa min hmuh vele chuan hlavin an tlan chhia an tia chu thil an hriat chuan lalfapa te chuan chulai hmuna hruai tur chuan an ti ta a sipei ten an hruaia nula pahnih ten va hmuh chuan hmel than ti em mai a an lal rama ron kala an nupui ni turin an sawma a tir chuan an hlawa mahse an thlem uluk boka an rem ti ve ta mai a hmeichhe upa zawk chu lalfapa upa zawkin a nei a a nau zawk chu lalfapa naupang zawkin a nei ta boka puipui lo haw chuan a fanu te an lo om lo tir hriat chuan a lungai em mai a kumsawm pahnih chung zet chu a fanu te zawngin a tlan kual vela mahse a zawng hmu thei si lo a topa chuan a fanu te omna khua chu a lo lut hlol mai a mak deuh maiin chutia a kal lai tak chuan a fanu upa zawk chuan a tukverh hawnga a lo dak chhuak lai tak hi lo nia kawnga ui tlan lai a hmuh chuan kanu hut rei tak ka hlo tawh kha ani nge yang tin pawnah tlan chhuaka a vaka a phak hnu chuan a pawma a room a hruai lut ta
chuata chuan a bawna tur nuam takin a siam saka a ke te sil saka a duat hle mai a chuta anu chuan ka fanu I felin ingil nei hle mai ka mule hi ka mule che hi kalom tak zet ani ma se ko om rang theilo wang inaw mutura ka kalangai ni chuan ka lo le te ang atia a fanu chuan ka nu du tak ka lo mai ro voin chu om ha dam la nak tu ka kanaw hne na chuan mi ka tiranga ti chuan ani po nangma muturin a lo kal mai don a lom atia ma se chu I khongai thak tak chuan om rang chu tum lovin a fanu no pangjok mutur chuan chhuak le ta chu ti lai chuan a fanu no pangjok chu tukvera a lo da lai tak ani le a ti lai tak chuan ui pakhat hi kongkhar bula chuan a lo kala a fanu chuan lo mu ve le chuan kanu ni ngei ngeang he ui trop che tak mai hi kanu ani ti hria se ka pasal hian engting nge ti ang ti na ngei tua ti chuan a chhialo te chu lungchara chu I chu voma hnot bo turin a hrila chhialo te chuan ui chu an voma lunglian tak pakhat hi alu pakhat hian alu chu fuwa ti chuan na tak tuar chung chuan a fanu u zawk te na tlan phei ta a fanu u zawk chu rani ania rani chuan anu lo le de mu chuan rang takin pona tlan chuakin a zuk poma a hliam te chu thei top chuin a enkol saka kanu engwang khereng nge mo ka in hi chua san ni o atimol maya ni ma sela thei pa to pa enkol hnu po chuan enga ang thei lova a to pa phei chuan a thita rani chuan a pasalin ui thi top ve tak a mu chuan alung oilo a ring sia chu wang chuan a pasal raja in atlo khat na de room pakata chuan a phum ta a chunga chuan basket a da a khup boka maserin lo tak main lalpa raja chu anupui mutura alo kal chuan chu room ber kher chu avalutin basket chu vapala alo thim dewa ni mana engron chi turin atita a ta han en chian chuan huilim huidam lai tiat zet mai lunglu chi sang le rang ka chak te a siam chu alo oma anupui chu han kova hei William nal takhi khoya tanga I nei nge ti in han zota rani chuan a hlau khop maya ti chuan a pasal chu thudik hril ta lo chuan o hei hi chu kanu le paten min present ani hi atita a dot soi wang chuan eng ang boina tak nge a inda tak ang le a pasal chuan heng hlut zia hi shem kalal ram ro pui tak po hi a lei zo thei hi alang chu inu le pate hetiang present hlulutuk pe thei tu che chu an hosa don mange enga tinge inu le pate chanchin hi min hril ngai mi lawa khoya ngen om ti na zot tamaya tuna chuan rani chuan dot danga phua le ngai ta a pasal hena chuan ram hnuaian om atia raja chuan anomna chuan min throi ro ka hmu du ni ati tamai rani chuan ka phua chop kwala ni hi a hriat chuan engtin nge tiang ka lu tan tir nge yang tiril ru chungin zon na bom min pela ram hnuai chuan ka vakal hmasanga local tu thui ka va hril hmasang atia ti chuan akal tawata kal zela ram hnuai chuan fang hir ho bu ava hmuwa a hnua chuan chongkor ka avazen le ni chu hemi hmalok hian hling lian tak mai hi chongkor foka chuan atanga na ti em mai hi lo nia chutia rani in chongkor ka zen chuan hling chu anor chhuwa saka chongkor chu chuan alom em wang chuan ka fanu du tak ka chunga in ngil nei hle ni enge ka ti sakang veng che atia rani chuan a chanchin zong zong te chu hrila lal chu a hlau em awang chuan rul hna chuan ama chuklum mai tur chuan a ngen ta ma se chongkor chuan raja hne na do ti hril chu itidik lo topani chu engpo ni sela ka chunga ingil nei sia I har satna chuan ka pui nge yang che ipasal chu lo kal tir ta che iza pui mi lo tur inu le pa tur po ka lo ngei tua sakang che atia ti chuan rani chu lom takin na pasal roi tur chuan lal in lam apan le ta lalpa hruaya chongkor omna an va thlen chuan an thil va mu chu mu va han nuam te reng em chulai hmuna a hma ram hnoi pik chha taka chuan lal in ro pui em huan mawi tak thingkung te le fountain te omna nen a hmun hlai zawng chu a zau zawng chu mel som hi pali ania
a thui zawng chu mel som hnih pali zet tho ani bawk a a hmun en mawi ze te chu mel za tam atang pawh in a hmuh theih hialang a bang te chu lunghlu leh rangkachak a siam niin carpet te chu rangkachak puan a siam ani a chhiah hlawh za te chu thawmhnaw man to tak tak in belin in chhung sei leh zau pui a chuan an lo dinga rangkachak lal thutthlengah chuan lalpa leh lalnu lo thu in rani nu leh pa angin an lo in sawi a raja leh rani chu chulai lal inah chuan tharuk lai an chama an cham chhung zawng chuan rimawi nen roi ro pui an theh mup mup renga a tawpah chuan an hawng a lo hun ta a present tam tawk an pe bawk a an haw hma lawk chuan rani chu a thian chawngkawr hnenah chuan kalin heng mawi leh ro pui tak tak te hi min chan chhuah nan i ti a mahse ka pasal hian nuam a tin a sa mai si a helai a lo kal leh hi a duh ngei awm si a mahse lo kal leh in engmah rawn hmut a si lo se la ka chungah a thin rim nasa dawn ani a ti a chawngkawr chuan lau thawng duh su in kal hunah mel som hnih pali vel a hla in thlen hunah lo hawi let ula chutah chuan in hmu mai ang a ti a tichuan an kal ta a mel som hnih pali an kal hnua an han hawi let chuan chu lal in ro pui tak mai awmna chuan kang mei nasa tak a lo chhuak a al leh a khuh te chuan van a thleng hial a raja chuan puih theihna te a neih takin tin a tlan let leh a tu emaw tlan chhuak hman te lal in lama hruai ngai te emaw an awm takin a ti a mahse vathlen chuan tumah dam an awm lo mai baka engkim mei chu lo kang ral vek tawh mai a a nupui nu leh pa te thihna chu a tuar ve hle mai tichuan an in lam an haw hnu chuan raja chu a nau chuan present ro pui leh tha tak tak te hi khawi atanga i nei nge tiin a lo zawt a raja chuan ka nupui nu leh pa te min pek ani hi a lo ti a chu thil a hriat chuan raja nau chu a haw a lawm lo ang reng tak chuan a nupui hnenah engwanga a nu leh pa chanchin hril ngai mi a lo nge ni a an hnenah a hruai ngai lo te a u te nupa chu an vazina thil hlu tak tak an lo present te a hrilh ngal bawk a a nupui chu a u te na chuan a va kal ngala chutiang thil hlu leh mawi tak tak a neih theih dan te chu va zawt a mahse u rani chuan nang mi sual nu kal bo ro ka be tawh ngai lo ang che kha ui khawng ei thlak tak kan nu kha i that ani a ti a mahse la thil awm dan chu a hrilh ta thawp a a nau chuan chawngkawr chu ka va hmu ve anga present te chu ka hawn ve dawn a ti a a u rani chuan i duh chuan va kal ta che a ti a tichuan a nau chuan in zawnna bawm a order a a pasal hnenah chuan a nu leh pa te hmu tura kal la tum thu a hrila ani pawh a kal ve theih dan a ngei tuah sak tur thu te pawh a hrilh bawk a vathlen chuan fanghmeh bu a hmu a chawngkawr pawh va hmu a a kut zawng tang chu chawngkawr kah chuan a va rawl a chawngkawr chuan a lo chuk a a thi ta daih mai ni tawp ta